Balma leh Mizoram inlina Tiau lui kamah chuan Cheu leh a thuihhruai mi sawmte chuan Mizoram lam pan chuan an rawn chhuk zel a. Mizoram hi run zawh vek an tum a, mi zawng zawng thah zawh vek an tum a ni. Cheu hi a ke pah a lian a, a malpui pawh a lian kawp mai. Chak deuh deuhin a kal a, vangvat lian pui pui pawh kai mahse a lau lo. A kal chak thei khawp mai. A naute zinga pakhat chuan, Ka u, Mizoram chu kan thleng dawn tawh em? a ti a. Cheu a tu a rum nghut nghut a, Kan thleng tep tawh tih pah chuan a aia chakin a kal vuk vuk a, thui teuh teuh an kal thei a ni. Luite kam an thleng lawl mai le. Chu lui kamah chuan nula pathum leh mipa pahnih inchak ai an lo khawlh a. Cheuan a hmuh chuan hmeltha a ti le mai, a phul pawh a phul khawp mai. Cheua hian dal leh alu leh purun sen hlir a ei thin avangin a thisen pawh a chak khawp a ni. Cheua chuan a hote chu hual turin thu a pe a, mahse mipa awm ve te chu pasal tha an lo nih ve avangin an lau bik hauh lo tih an hmelah chuan a lang reng mai. Cheua chuan han melh kualin min va melh lum ve an ti a, a thin a lim khawp mai. A thinlim lutuk chu a lungphu te chu a li tuk tuk mai a ni. Ka u, in inpek vek loh chuan kan that vek ang che u, a ti vin tual tual a. Mahse chung pasal tha te chuan an lau miah lo. Ka u, min lau miah lo a ni maw? Min hlauh loh takah tak tak chuan kan tlan chhe mai ang tih pah chuan amah ber chu a naute pawh ngaihsak lo chuan a tlan chhe ta duai duai a, a tlan chak thei khawp mai. Mau kalah te chuan chak deuh deuhin a tlan puat puat a, a puan ven te chu a tla tla vekin a til te te pawh chu a then nawlh nawlh mai a ni. A naute nen chuan inhmu khawm lehin Cheua chuan in ha ve em tiin thaw lui lui chung chuan a tawng leh a. A naute zinga pakhat chuan, Ka u! Mizo ho chu an huai hmel hlawm em mai lun leh lo mai ang u, an thing zei zawk mai ang u tiin rawtna a siam ta ringawt a. Cheua chuan an ngaihtuah vung vung a, tha dawn hle in a chhia a ni. Thing zei thing zei mai tur chuan a rilru a siam fel ta zawk a ni. Cheua chuan a naute bulah chuan Mizo ho chu an that chhia a, an thing a tam thei ang bel kan zai ang a, pawisa kan ngah hunah chuan an nula te kan nei ang a, a tha dawn lutuk tiin phur hle mai. Chak deuh deuha kal lehin an kal thui thei khawp mai. Hei hi a ni Cheua leh a hoten Mizoram an rawn luh dan chu an chet dan maksak tak pui pui ah chhunzawm leh tum a ni a, min lo ngaihthlak chak leh vek dawn nia, tun tum atan chuan mangtha mutnui vek u le.